atal reng ringot maya tingi kan tiang o ni chuan tha in kan hria a uiawm dawn hle mai min kalsan dawn ta niang ti ngai na kan hre si lawa ORS te kan pele ringot thina ai goldan sia ta cha kom hle mai a u nau te hi chu an tha tu kan ngaya en goldan hi kan thiam si lawa Inte kui zun na azuzung ve ne yeah. Ni ten tin yang hai a u nau te pon ti ngai na se vak lo ni ke ni pon ti ngai na kan se chuang lo a pui hi chuan a hre ve deuh ni mai the ni ko ai tak hle mai
ấy kan vok pui ania no pariat ania ấy vain hininga na nia nu te thadeu deu nan la ne ya kan lom hle a ma se kan lom hle la hian no te pakhat chu a chaw tariau mai ni chaw tariau mai a hei kan api in tuna hena ina aboi pui mek a anni hi chuan that takin nute an la hne a apui poi lang muk dur dur maya ano te chutuna kan en chinang ei pin kong kabula a thut puya kan en chinang hu ti khuwa na tala ama khu vot veka dam doi nge pek tur kan thre si lawa ma khongai tha khop mai a thale thei ang em o ORS te kan han pe a nge pek tur kan thre si lawa